March ni somni paru kumsang khat zakwa somkwa pakhata chuan mi Naupang panga te chu Mount Oriong tlanga uchok tui zong turin an chhuaka he tlang hi tlang nuam tak South Korea a omania tlang hlo omang kha ani lem lo ma se khwa athim hnu point in lama an ron le to reng lava an zon ngial point hmu tur anom lo kumsom chuang aliam hnuwa po an chunga thil thleng engma hria dalani lava kumsang ni pani alo her chwa chuan an ina changa hnai te a kilometer ni vel leka an ruang chu an chhar hlola an kalna tur nia an soitlanga khanani ma se an ruang charani na chuan chhanna ain zona tam taka siam bela accident satli awanga boral anang lava an ruwa te chuan tliak le khi a nuala arang nei nuai boka magdeu mai chu an thom hno te chu ti hlum tura an buat sai ni om takin alo in sui hlom veka mi zong in makan tia thil thleng turo mang chu an ngai ruat thiam lo chu tianga naya omreng si engtin nge ama an zon luai khan an ruang chu an hmu lo thei ti zona alo pianga ngatinge South Korea thunei tu ten he case rang taka thup bawan tum ti zona te sipai ho anin rolem ni ti zona te uchok zong Naupang te chunga khan engthil chia nge thleng ti zona te chu mi zong ril ru chok buai tu ani he hi Korea a case chin fel lo rap thak le lian tham tak mai ania zona chan theilo tam ta khian ngai dan maksak tak a pian tira thil lian tham taka inrol rin ani bok kumsang kha zakwa somkwa pakhat March ni somni paruk chu in thlan ni ani awangin Naupang in school an chola mi Naupang panga Kim Jong Sik Kim Yang Ucho Wanjo hoyang le Park Jaemin te chuan inkom khom pa a tlanga tui lai king tui zonan tuma he hi uchok zong turangin media lamin an lautar lang pala uchok zong tur thanin an thanga a case po hian uchok Naupang ti ming aput len pha ta ani Naupang te hi chian in kom ngei takan nia unaw ang maya in po an nia in chenom hnai te an ni boka ni tina in muchin chian kom na changan sia chan tira changa in kom to an ni hemini po hian zingdar kwa a in nan chwa sana andam lai anu le pa ten an mu nun berani ta ani chonhulam dar khat vela chuan Naupang housing ami pakhat pa chuan phone call adonga afapa taekwondo class kalna hmuna changin ania alfapa chuan class aron kal lo thu an ron shila ti chuan an nu le pa te chuan an fa te hau chu an ram kalna changin an lo la homi alo ti an sheta ani an chenom hnaya mi pakhat chuan Mount Oriong lam an pan lai hi alo hmu a he tlang hi asang lem lava Naupang tampo olsam taka lon thei ania an shiat bel em to ani boka ahla lava chumdanga po an kal photo chin atlang le lambul chuta hian sipai hmun army base a oma an kalna tur tui khwa chungloka hian an silai ka zirna hmuna ombok anu le pa te chuan Naupang te chu an ngai to hle a tlanga chuan an fa te zong turin an kal ve ngala ma se Naupang ho chu soilo an sul hnu tak ngial po an hmulawa thim thleng po an hmulawa wang chuan Oriong police te chu Naupang bau thu sia tiran nia ma se an ngai sak lo khop maya an lo ngai poimo vak lo baka kumsom thum hnuwa in thlan a thlen le na che ania in thlan lai ani awangin boina tur dang poimo zo kan lo nga emema Naupang ina changa chuak ho lo ti vel mai kha chu ngai sakma sakla ka an ruat che alawani anu le pa te chu lo ngak ri turin an tia an lo ho vele mai an be sei ma se dar kar aliama ni hial aliama tewa chuan Naupang panga bau thu chu adar chaklea anu le pa te po an mang ang anom hle thei to lo ni thuma liam hnu chuan Naupang pakhat chung te chuan phone call an dong hlola tlan na sum phut na phone call ani ron call tu chuan Naupang nu le pa te chu poisa tam tak kenga teu station a ron kal tur chuan a shila chuta chuan an fa te chu an hmu thei tur thu aron soibok
atira chuan an manga ang ema chuti rualin an fa te chu an ladam tha ti an hriatin an lom ema beise ina sang tak an nei bok ti chuan an poisa nei ang chu la khomin police te nen train station lam chu an panta a ma se darkar chuangan ngat nuwa po tuma an lo lang lava in bum na le kalo nia beidong takin an hole na Naupang te bawa changa ni rukaliam nuwa po chuan thuthar hria tur engma la lava an chanchin la adar chak ema chanchin bumi te benga thlenga chanchin thara chuan naupang panga te uchok tuizong turakal an bau thu chu an puang duma hetia uchok tuizong turakal anga an tarlana wang hian uchok naupang tia a case po shiadlar anita ani nirei laute chungin rampum huapin an shedara mi panau pangpanga uchok tuizong tura chuak an hu sui tur tak nial po om lava bauta de chanchin chuan rampum ngai vena hloa thil mak chui chwa theilo kumtam tak nu po shiat chwa ni theilo tur ani don ti South Korea mi puite chuan an shelok big lo chutia chanchin bumi te nan puandar chhuai ta ka chuan mi pui ngai ven tu an tam ta hlea chuta meu chuan police te poin an ngai poimo ta dewa mi pui ngai ven berani awang chuan sarkar lam poin an ngai venin chanan lana sa hlea mi panau pangte omna chin she theitan lomman 1 million somli pani lai pe kan tiam nge police sipaile mitlom ngai mi nuai thum sing ni lain naupang baude chu mun nuai kha sing li laya an zong lui luya an bau na mun poni lo khodang daya te rampum huapin an zong luaya an thalak le an landan te chu chanchin thara te an the dar na sa a flyer million som ni pani layan print boka thingtlang le khopuya te an sem luaya engkim maya chuan a theina pianga an mel chu tarlan ania secret ko ma te postcard ta te video tape ko ma te mi pui mit la thei tur thil chitin renga chuan an chuang vek ti theiani rampum mai chu mi panau pangpanga te bauna thuwa chuan in lungrual takin an thoktlanga ama ero chu theito ban chhuatla na chuan ra tha a chhuat lem lava an thorim na le an be seina chu engma alo mai ani azong tu tamwia ma se mi panau pangpanga te chu tu manan mulava an baupil mak mai ani police te chuan thu an dong na sa a zanga chuang an donga bo zui ve ma se no pangte hne na shwai thleng thei chuang lo kar aliama tha aliama thuthar tam takalo thlenga aliam le zung boka psychic inti te shaman inti la antam no pangte omna tharau mi da changa hmuh angin anin soithul nu le pa te mang angla chuan an soina mun chu an pana beidong takin an kirle thin chum khat po shaman pakhat chuan no pangte chu chimlam mun hlatak na juwa anom ti na soya no pangpa te haumang angle chaw riru she omlu tuk chuan an poisa nei zung sengin chu mun chu an pana chu nu soyang chuan bollo te chu an hai chiama ma se engma hmuan nei lo beidong bokin an kirle pa housing a pakhat phei chuan no pangpanga te bauna case chu tuman an chui chuak theilo chu za thla ka ti thu a soi chuak hian ani mason na a omlo ema wang chuan thunei tu te kuta po anin ngat hlei thei to lo me nili no pangte bawa changa karuk na a anu le pa te chu national tv program a inlan tura so man nia pa hau chuan an lung oilo na chu an soi chuak pia pa rampum shat tur chuan masod na a omlo lutuk chuan thinrim pui thu te police haulaka an lung oilo na te pamphlet vela an fa te chu tlambo wanga an tarlana wangin police te chu an dem hle thu te an soya he programa an inlan hian omzia aneita a mipui tam takin an laman changa mipui norna anasatak ema wangin president ru chuan statement ati chuak ta a Naupang hau case chu ulugle zoala chui turin thu ape thu chwa omtak nu chuan police tam tak le sipai tam tak te chu wariom tlang lama chuan anin sorbing thale a ma se akuma kum chuang an zon ngat nuwa po mason na ala om thei chuang lo
arei tultula an sul nu po hmu a har tultul dona order an hmu angin police te chuan an bo na vel chu an hel le thuak china an zong rei tultula beise abo tultul mai boxia hunalo her zela thuthar a omto lo boka azong tu te po anin thla da tiala mipui lama po a boruak chu adai ve tiala an chung te bak ngai sak chhun zom tu anom to lo an chung te chuan an la beidon san du lova Naupang panga te pa ho chuan an na po ban san makin an fa te zon chu na an nei deuh topa beidong du lovin kolani chuak chiarin an zong thin ti chuan thil mak deuh chu a thleng chana an fa te zonga chu tia an te chuak thin chu zui tu an nei thina an kalna apianga zui zel an ni ti chuan she chuaka an mani zui tu te nge an ni ti po an shet lo te hian an che dan zong an chin chia an hun man dan te khoya nge an kal tu nge an biak ti thlengin an lo chin chia thina an nuwa heng mi te hi government intelligence agency lam an ni ti shia chho ania ma se hetia an zui chan hi shia tani lo kumthum lai har sataka an man liam nu chuan mi bo chung te chuan har sat na shang an tok chana chung ko pa berten na an tholo awang chuan ba an nei de du to a an mi zon te la hmu tik ni reng an nei thei si lo an ri ru bo a she om to hlea an din mun ngai to chuan na thok lova mu thei lo zong reng thei an ni to lo chuwang chuan thutluk na har sata kan siam ta a ti chuan kumsang kha zakwa somkwa palia an fa te zon chu ban sana pangai taka nun mang le to tur chuan ril ru an siam fela kumsang kha zakwa somkwa panga alo her chwa meu chuan rampum ngor nging tu Naupang panga te case chu are tawang mai ani mason na engma omlova chan na engma omlova an chu ei do kan chawa an thut na mun chu arwa khang ringot mai ani ma se mi zong in ru thu mun an putna pakhat a oma tlang bul thuta om sipai te base nen khan Naupang te bauna hian inzom na anei an ring tlata media lampoin chu an ringa chui chiang turin an nor thin he hi inpu na huai sen thak takania sarkar thlengin an mertela baka army base si chui chianemo dapani lo shim bok anu le pa te point sipai te chu an ring hlel to a ma se ti the eng ma an nei se lo ma se an beidon lai tak chuan chung ko panga te chuan phone call mak tak an dong ta a aron call tu te chu South Korean military lam dai an ni Naupang nu le pa te chu an hmu du thu an ron soya ma se police sha tir mi alo turin an nge na nu le pa te chuan makan ti deu heta chang phe hi chuan an rin hlel om zual nu le pa te po chuan hmu chu an lo rem tia ti chuan military base a puan in lian puya chuan shwai an nia heta thil thleng hi amak khop mai an how tu pakhat chuan alo chi bai zunga ti chuan an ma ni modu chan chu a soita a chu mun a kau chan chu an fa te an hmu theina tur thil ti theina mak tak pe ka du thu a soita maya chuta thil ti theina dong number chuan an fa te omna chu a she thei don ni na soya ti chuan amal te chuan an beka a khoi sak dia atira chuan engma thleng lo nakin dewa chuan nu hauzinga pakha chu aron rak chuak ta chiama chunu chu zui turin sipai chuan nu le pa ho chu ashila ti chuan Naupang ho chu heta hian an om ti in chunu chu a au chuak ta a ma se engma omzia a omlem lava a soina hmuna chuan engma an mulo an pawar don chu an jangkai puilem lawani chu ma se he thil hi amak emema sipai ho hian enge ti an tum nu le pa te hi poi khoi tua puan tum nge in puan tir an tum nge nianga an chet lak dana chang hian an rin hlel om tul mai ti chuan an rin hlel om na bel cha tur thil alo thleng le kumsom pakhat tal top chu anu le pa te hian an la dam be sein hunan mangrala engtika emo dam taka anin mu le nolan be sei thin ma se kumsang ni pani September ni som ni paruk alo her chwaka atopa chuan mu an nita
hemini hian khopa pahnih chu thingsemim zongin tlanga hian an kala heta thingsemim an zonna lama hian thumhnaw hlawm lo in sui khawm le mihring ruhro ni awm tak lo in phum khawm rui chu an hmuta ani he thil an hmuhna hi maktak maiin naupang te in nena in hnai em an khua jangin kilometer ni atling vel tawka an baunia an kongzo bul mai kha ani kumsang kha zakwa somkwa pakhata police hoin an zonna lai bor vela ania ruhro an chhar thu chu adar ngala police depo en fia turin an che chuak ngala naupang nu le pa depo in thu an don velea chu hmun chu an pan ngala an thil hmu chuana barakhai hle lungkara chuan an hmangai em beidong chak khopa an zon an fa te panga ruhro chu alo let ram maya an ruhro le an thomhnaw cheto tak bak chu thil dang hmu tur a omlo an ru chu alo in del thoa a khawmin an thi ni awm tak ani an thil la bang ang an thomhnaw themte an phei khok te atang chuan tunge an ni an she theya pakhat te chuan hadara vo a chuta chang chuan tunge ani an she thei bok tuna chuan anomna chu hriat ani ta a khang hun chung zong khan an ina changa metar zatlem te a hla a an lo reng chuania mase chu chuan zo na tam zo ka pian tir lea an ruhro an hmu dana hian thil mak taka oma naupang pakhat ruhro chu posimak tak hian alo oma a kekawr chu adar thlengin alo in pot chawa a jacket ban hmor chu alo in sui zom boka engwangin nge mipa naupang te chuan chu tiang thil chu an tiang nu chui tu te chuan a in sui na chu an han phela ti chuan evidence rap thlak tak chu aron langta a thomhnaw atang chuan silai mu ko ruak le laka lo silai mu tlema zong chu aron tla chhuaka pakhat phei chu a kekawr te chhunga an hmu ti chuan forensic expert professor Jong Min chu alo langa ruangan hmu na hmun chu alo thlenga police ten evidence an lo ti du da lutuk chuan a thina tirim ngal hlura ruhro ho chu lo la chhuakin chanchin buhlui hian an lo fun khoma evidence an ti chhia tlukani ruhro te la chu alen danin dotin an lo rem ringota keru sei deuh ho zong chu an lo da khoma luru ho chu an da khom boka uluk taka rema omlo hetia an lo khoi dang lama wang hian ruhro te kha engposin nge an lo om ti a sha thei to lo pha a chu crime scene a thil poimo ber te zinga mi ani sin hmu nom lem lo takania hetiang case ma chhontura system an lein pe lo zia chiang takin a langbok ruangan hmu chua janga ni reilo te nuwa police te chuan ti swal dangan nei lea a engama main naupang ho chu khovotina mithlumangin thu an lo ti thlu ve ringota kongbawin hona kong an shilawanga khovot boxia wang chuan an thita ni nan ngai ve mia ma se he ngai dan hi adik theilawa achan chu naupang ho ruhro kha leichunga dar ni lovin phuman nia baka an hmu na kha kilometer ni atling choka ro asura khwa chu avon ngei mai ma se naupang ho khan theini se inlama tlan honan minute nga vel ba kan ma mo lo mountaineering expert te po an kawa khamini khan khwa chu avot ngeya ma se thi pui tham khopa votani lo chu mimol mangber chia le chhasiat na achang po a thil chiang ani veinen engwangin nge police te khan ngai dan a thlak lu tukha an chan chan tlat ti zona danga piang le a case chu abuai tultula a chingchivet tul bok darkar somni pali chungin ruhro chu forensic exam turin lepa thonania until hmu chhuah hian ati buai chuar le zwal forensic team te chuan naupang ho hi chet swal pal wang le van doi pal na awanga thi an nilawa tha nge yan ni ti an ti chiang ta a khovot wange mo rilcham wang vela thi an nilawa rong taka tha nge yan ni ti chu an thil hmu chua changa an thutluk na ani kutan twar ngei ti an luru achangina hriat theya naupang pakhat lurua phei chuan mun somni pangala ya hliama om nge midang ho lurua po som aya tam zela oma a chen lai chun na taka vuak na emo chutna emo ani theya
a then lai chu vi na emo zaina emo nu ma ang bok an lua hian hliam tam tak tuarin an thi sen tam taka chuaka ti chuan chu an thi puita ani an ru ro thalak te chu zir chena tan US lama po an thun thla a US lama mi thiam te poin an thi ma in hliam an tuar nge ya mihring kut thlak na nge ya ni ti chu an ron nem nget ve bok an ruang charna mun zir chiang tu specialist po in khalaya leite khalai nge ya ni ya natural taka leitola ni lo thu asoi ve boka ma se ru ro mai chawan ni to wangle police hawin an lo song bol dana dik to lo wangin an thi chan tak sha thei ani to lo police haw hian thil tam tak an lo khoi kholo mana forensic lam tan po zir chian haw tak pha ema forensic chuan thil chian mai pakhadan ne ya hei hi twal tha na nge ya ni ti hi ani twal tha tu hian thup bau nge ya tum ti a chiang hle bok kumsom pakhat la ya vei to a tha an ni tak zet chuan twal tha tu hian asul nu thup nan kumsom pakhat lai hun a lo mang do ti na ni theya be sei tu rawang hle kumsang ni paru ka lo hel chuaka ru rawan mu atangin kumli la ya liam le to ma se poi khoi tu man chu soi lo rin hlel tur tak ngial po an la nei lawa an bawa chang phei kha chuan kumsom panga la ya liam to an khe sa yam poi khoi tu shem thei ani to don lawa kumtam taka liam to awangin poi khoi tu chu man chuak po ni se dananga thu buai siam sak a har sa to dona shemna ma chon to lovin azalen tlang dai thei to tun thleng in he khe si chin fel la ni chuang lawa no pangpanga te bauna khe sa hian rin hle le hli nan nei mi alawa ma se ngai dan tam taka pianga ngai dan ma sabera chuan no pangte hi ru bawa tha an ni ring tam takan oma an baw ma de ulokhan no pang baw anom nuala no pang kidnap case alar hle meya nu le patam takan film khur pha a no pang panga te bawdan po hi ru bawan ang hle an vaya arwala an baw chhap dana hian ruwa man na fel tak ne na ru bawan ni theina a oma an zon lai po khan khoshang shanga changin thu tharan dong nol nolani kha no pangte churu bawin mun shang shanga shwai kwalan ni ti na ni mai theyani ma se thu she turin tlak le bo zui tlak a omlem lawa an ron bum fiam na ti lo kha chu tlan na sum phu tu anum lo boka nu chui tu te le an sung te chuan pon lam mi thil tia an ring heta ma se chung lam mi thil ti po ani thei thawani kumsang kha zakwa somkwa panga borvel khan rin hlel na apianga no pangpanga te zinga pakhat pa chuan rin hlelakaya South Korean professor le criminal psychologist ni na in pechop Kim Gawan chuan mi puishata no pangte ruang chu no pangbau te zinga mi Kim Jong te in hnuaya phum an ni thu asoya hepa hi US azir chuak te ani vea Kim Jong apa hian an bau tu ka ahun mandan po asoi theilo thlata hei wang hian a ring hlelani hepa hian afa te chian hau chu an vaya thatin an ina thukruwa apua hei wang hian an chen na in chu an hai chiam pha nge ani khomi puile chenom tere an ron pung khoma reporter te nen an in an highlight chu an clear chapa an pon lam in thiar na te chu an ti chheveka an in hnung lam hai turin JCB te po an ruai nge atopa engthil ma mu chu an nei lawa an ruang chu soilo evidence pakhat te po an hai chuak lawa apa hliama chi an phul sakani ringota boina chin felain natna an siam belani ber afapa asuna wanga relrushe taka pa chuan an chung ko chen na in an ti chela chu mituine na thil topa ama fa pa nge thata puala ni zuya she omati mayani kumrei lote aliam nuwa kim hi thin kan sarawangin abaural lo maya dota pu tu Kim Gawan po hi atlan senghe ngeya dota mia po awang hian poisa te po choi tirania ngai dam dil na thu chhuwa po asiamani ngai dan zong zinga lar berle hlo ber chu sipai hawanin rol rin na hi ania atir phata changkhan Mount Oriong sipai te chu rin hlelan ni to a
Mount Orion kha an base le an silai ka zirna hmun alo ni kher bok nen. Naupang ho kongzo kha military facilities nai te ania. Chuwang chuan chen khat chuan an silai ka na lama mipa naupang te kha an ka phlum palani te an ringa. Chumi ti chiang tur chuan thushe tu pakhat alo omle zel boka. Khamini khan mipa naupang te chian pakhat an school kalpui chuan tlang lama silai buak ri dur le cherry asia thuwa soya. Chhun lai taka ani bok. He athil shiat hi anu le pa te ashila. Anu le pa te hian tlanga inti palan omani ringin police ne nan thleng nge. Mase police ho chuan sipai ho va chui kha an ngam chia lava an she de owang nge. Thuta khukin an khuk pui lem lava an lo bo zui sak do lem lo. An lo ngai thaliam vel mai ringotani chu. Khaminia sipai training te khan naupang ho chu an ka phlum palanga. Thubawan tumani theyangem. Mase he ngai dan hi sipai ho chuan na satakin an hniala. March ni somni paruk kha sarkar cholani angin eng training ma an nei lo ti nan chang ve tlata. Mase chu chuan rin hlelan ni na chu alati dai thei chuang lo. Annuwa an shiat le danin holiday ya an cholani point commission officer te chuan an du huna silai kana hmuna hian kalin an du thui nan practice theya. Report da changa alan dan chuan officer pakhat chuan khamini khan silai kana hmuna hian M16 rifle aka puak ngei bok. Ma se he officer hi tunge ani sha the ni lava a chan chu chhoyani miau lava ani na hi thup tlatani. Tin rin hlelna tizwal turin naupang ho ruangan hmun hmun le silai kana hmun kha meter zabor vel lekina inlata. M16 ka thui thei zong ngai to phei chuan amuleng in naupang ho zinga pakhat avadeng thei ngei dona. Naupang ho kora silai mu kor le silai mu hmuani boka. Khatiang silai mu kha he sipai ho silai kana hmuna an man chin ang nge ani ti confirm ani bok. Naupang pakhat hi an kap pal ani mai theya. Akap tu tal buai ri rubai chuan mitam mutu a chian te chu athat ve tamaya. Man chhuani lau nan a phum ta ani theya. Chu naupang nu le pa te ngai dan po ani. Sipai pakhat chau ni lovin an vai chuan changrualin evidence chu an thupui ani thei tlatani. Ma se he ngai dana po hian fel hlella ya om ve le a. Sipai khan naupang chu lo ka fupal ni ta se naupang ho omna thleng tur khan akal ve fe thawanga ya. Khati chung khan naupang ho kha puitu zongin emo mani sahim na ngai to a tlan che manan ni. Lo that ta se engwang nge an lua khan hliama siam kherang silaya ka a tha mai kha a ol samjok don sia. Sipain uluk taka nu a thupani si chuan a phum na te kha uluk lo taka layania. Khatia uluk lo taka nu thup tum lo khan ngatinge an beisa ada chat mai lo ti te hi zo na nia. Beisa khan ruang hal ral na po an neya. Du chuan chu po chu an mang thei. Report an dona kha chuan mi pakhat cherry cha shiatania. Naupang ho kha lo ni ta se cherry pakhat aya tam she turan ni. Ngai dan dang lia chuan naupang te kha ti palwanga tha ni lovin tumreng wanga tha an ni. Naupang te khan hliam na tak an nei nge ti forensic mithiam te khan an nem nge tani kha. Ani chuan tunge poi khoi tu chu ni theita angle. Chen kha chuan poi khoi tu hi rilrulama har sat na neya niyanga. Naupang ho hi tongfu in chan po om lovin an chunga rong takin a cheta mai ani an ringa. A bei dan le an hliam nei dan te en khan rilrumu malpulava che buan kut nu a ang ni in mithiam te chuan an soi nge boka. Ma se rilrulama har sat nei naupang bei tamai khesi an la mel chat ngai lava poi khoi tu ni thei om po helai hnaya hian anom lo. Inka pal nuwa nu thup tuma poi khoi chu ani thei thawa. Naupang ho hian an hmu lo top tur thil an hmu anga. Dan phal lo thil tiru an hmu fu palanga an nun nei na tuar ta po ani thei. Nu chui tu te khan naupang jacket an lu zona le an kuta sui an hmuwa. An midan tuam sakna ani mel viawa. An luwa kut an thlak ma hian an midan tuam sakani theya.
ma se heng naupang te chunga thil thleng dik takhi kan hre chuak thei dawn talawa ngai dan hrang hrang nei bak chu ti thei om to lo kumsang ni panga khan he khesi twal tha ke sanga zia luania chung ko panga te chuan an ngai tha awangin sarkar an khing boka police hawin uluk lo taka khesan kalpui wangle evidence an ti ching pena wang khan thu buai an ziak luta ma se van doi thlak takin poi khoina twar tu chung te hian hne na an changlawa voithum trial an ma chona an chaklo vekani nu le pa tan chuan thu nei tu te hian an thiam lo na an pom du lawangin angai theya an chung ko dan shemi roi phei chuan alan dan mai aya thu khi he khesa hian thil inrul a omaring boka thu nei tu te hian thupan nei nge yani aring kumsang kha zakwa somko borvel South Korea hun sensitive lai ania military an ngai san le za em hun lai President Ru kha General Luelo ni vele zel boka military mo bu kha chu sarkar poi soina ang tho thang ania thunei tu sang berlamin an hming hliana tur a thup sakte po ani mai theiani andam chungin naupang chung te hian zo na chan na an hmuh kherarin om to lawa uchok naupang te khesa zo na hi chana ni hun her chuak thei takmo ole tunchuma tan chuan khati zong kha ani le ri phota milang ngai thak saka wangin kalom emema ka video te ingai na zong ani chuan khongai takin he channel hi min lo subscribe sak vela ti chuan video lo chhuak le zel tur te po min lo ngai chan sak zel don nia